Vawiin chu hei Hlimen park lamah kan kal dawn a ah an thupui a kan hmuh ang khan Aizawl thalai te Sunday ah khawiah nge kan kal thin tih kha a ni dawn a helai lo pawh hi hmun tam tak ka kal a umm a hei hei a vawi a pakhatna ni ta sela dawt leh pawh a rawn chhuak leng a tichuan vawiin chu Hlimen park lamah kan phei dawn a hei a lo lun khawp mai a kalkawng te pawh hi umm mi an tam khawp mai a tawh tur inkhawm ban hun a ni tawh a tunah hian dar thum a pel tawh dar thum leh chanve vel a ni tawh a a lun khawp mai tunah hian hlimen kan thleng phei a tihian hlimen kuari lam kan pan phei mek a ni mi kan tawk hnem khawp mai a haw lam leh kal lam kan inzui deuh dul dul mai a engtiang taka lun niang maw aw camera ka off chiah chiah tunah khan thil hlauhawm deuh mai ka tawng a. Ah kawng kawiah khan fifteen vel bawr in ka tlan a ka tlan muang khawp mai a kuari thlen phei pelh dawn chiah khan access pakhat hian kawng chhak lei bul te a ka tlan kha kei ai chhak a rawn tlan a pathum a rawn overtake a kan in su teuh khawp mai ah thin a phu rang khawp mai ka la khur char char ka tlu lo chauh a ni fimkhur a ngai khawp mai hetiang hmun lun angah hi chuan. Ah driving licence nei lo nia rinhlelh check tur ang chi a duty theih hi a tha khawp mai request ve mai mai keimah thahnem ngaihna in helai hi a kawng peng chho a ni a helai chu tlem in a chhe ve deuh hlek a ni. Tihian lut leh chhuak kan inpel zut zut mai a kal lam leh haw lam nuam vet vet khawp mai umm tlai hi motor hi an kual zo thin lo vawi khat naah hian a hau tak ve deuh hlek a ah side lo lam atanga han intlan pelh ngawt hi ni mang si lo a. Eh signal a kawng chhak lamah peng dawn a ni ang lo tam khawp mai eitur siamna hmun a nia khalai kha eitur an siam a kan tlan zel ang a eee khai hut a nuam hut hut khawp mai kan park neih chhun chhun te hi a lun em em mai a ah park tam zawk neih hi chak awm khawp mai lun loh lai pawh hi nei mang lo a ni helai hmun hi chu sunday ah phei hi chuan. Mihring hi kan leng lo a nih ber hi kawngah pawh hian maw umm lai pawh ei tur an lo siam leh a an lo bawr khat leh hut hut mai nuam a nuam thin e hri te darh tawh lo turah ngai ila ah hun thawl te hi kan mamawh ve a inkhawm ban tawh hnu lamah deuh vek a nih hmel a hei. Inkhawm a hmasa berah chuanin Mizo thalai ten Sunday a kan thil tih chu kan inkhawm a ni a tam zawk hi kan inkhawm a ni chuan chawhnu a then kan inkhawm leh a a then kan inkhawm lo a tichuan chawhnu ban lamah hian kan leng chhuak ve ta chauh thin a ni umm. Chu chu kan len ve hun a nia a tam pawh kan tam thin khawp mai a lenna hmun tur lah hi a vang ropui mai si a sahuanah traffic zam khawpin an tlan a tichuan reiek ah a khat tlatin an tlan bawk a reiek kawng zawng zawng tlawng nen chuan helai Lalsavunga park hlim enah an khat tlat bawk a tichuanin ahh Muthi park ah. An khat leh tlat bawk a a bak hi han len teh chiam na tur hi kan nei lo a. The Friday saw kan han bye bye zuai a nih kha full face nen kan nia an hre chiah lo a nih hmel aw tihian Lalsavunga park chu kan lut a helai gate luh phat a ni a vei lamah kan peng phei hmasa phawt anga lei awmna lamah eee motor pawh a tam rem rem khawp mai hei pui tep tep khawp mai naupang nen nutling patling nen an tam khawp mai a hmun hi nuam ve em a thengthaw nuam bawk si a khua vawt khawp mai vawiin hian. Umm he helam pawh a lo khat tlat mai. An tam. Awmzia khi kal lo helam chu kal lo veng let mai ang u awmzia eng ro khi an khat saw lam pawh kha spot nuam deuh awm tho alawm saw lai tlan phei khan maw saw lamah khan khi khi lai khi phei mai rawh ka rawn zui ang cheu. Kan chang ta silo kan let leh phawt mai a ni tih hian an han tlan let leh ang a saw lamah sawn hmun nuam deuh deuh la awm teuh a chung lamah chuan kan tlan phei dawn a ni ni pawh a tla tep tawh mawi khawp mai kan chi kim a ni naupang atanga puitling thlengin nula tlangval zawng zawng nen. Kan zi hut hut mai a ni ah nuam tham nuam thamin kan awm lo zawk a ni kan tam lutuk a ah tiang hi chu a nuam lo duh zawk a a hmun hi hei hianin park kan mamawh zia maw thalai te naupang puitling thlengin ah len thawvenna tur kan mamawh zia lan tir tu niin ka hria a tiang hi mimal emaw ah. Khai aw den ve ah mimal emaw pawhin a thei chuan a tam thei ang ber hi siam a tha khawp mai sawm vel te chu nei ila ah pangai taka kan insem zai ve theih a rinawm a ih a kalna apiang a chhung hrim hrim ah hi chuan motor hi a khain a khat tlat mai a ni mihring nen naupangin an hmu chak hrim hrim bawk a nula tlangval mai bakah hian. Helai hi Tihian a chhakah hian kawng te ke kalna tur a awm a nula hmel tha tak tak te hmel tha tak tak lo te chung ho chu ka inpel suau suau mai a ni helai chhakah te hian naupang infiamna tur naupang pawh a ni chiah lo ang ah pipu te inbukna te chi hrang hrang a awm a a lai kha naupang tan chuan hmun nuam ber pawl tur nia ka ngaih a ni. Helai an chei dan chu a va yo yo deuh ve a rapper ho rapper ho duh chi khang kha maw. Chuanin helai hi hei chawlh buk te te a lo awm a a piah sawn in lianpui eng atan nge an hman dawn a ni sawlai in saw a kawtah sakei sakei bak nei pahnih an thu a garage parking zau tak a awm bawk a saw mihring chu dawl hnem thei khawp mai helai hmun hian parking ah nana na chuan helai hi hrelo kan awm takin toilet a ni a duh duh hman theih a ni tiang public toilet te hi kan vawn fai tha khawp mai helai kawt hi chu a nuam khawp mai hei tihian helai hi chhak tlang atang a ni a thla pawh thla pawh a chanve a ni tawh a nih khi full moon a hnai leh tawh tihna a nih chu. Hianin hei ih pepsi kan in dawn a tihian kan thu ta a ni thutthleng ah hian heta tang hian mi rawn kal sela chuanin zu in hmuhin mi rawn hmu leh mai dawn a maw ah tlem a englo deuh phei chu rawn kal se mi rawn tawngtai leh duh mai dawn a mak ve deuh a nia hei. Tihian Pepsi kan in dawn a ni ih dispo lei te hi a inthlahrun awm rum rum thin a dawr velah hian ka inthlahrung deuh thin a. Lays leh pepsi tui khawp mai chaw lai saw lei kha a ni ang chuan tam khawp mai an in line a nih saw saw a zawh tur mihring hlir an in tlar chho vek helai kawngah hian he zoom hian kut a khur duh a nih hi. Henglai hi a view hi nuam khawp mai a kan piah lawkah sawn ah tleirawl ho an lam hat hat mai a kan en chhin dawn a ni an hmuhnawm khawp mai a lampui ve te pawh an chak awm. Camera hi ka lo lan lai tlat mai a rawl thar an la upa vak lo a an hmuhnawm khawp mai ka channel te an lo thlir ve thin a lawmawm khawp mai min subscribe belh a thenin lawm hle mai heng lai hi a view hi a va nuam em ka ti ve thlawt a nuam lutuk. Tunah chuan kan lo haw dawn tawng a ah ka awm chhung zawng khan ka thinphu kha la reh thei lo a kal lama kan insut tep na kha ah a hlauhawm khawp mai insut ta ila kha kha a thiam lo hul hual a naupang a la phur zui a tikhanin amah khanin amah chauh khan a tuar dawn lo keimahn ka tuar anga naupang khan a tuar bawk anga ah fimkhur theuh hi a ngai khawp mai sunday bikah phei chuan tlan chak hi a him lo zual khawp mai haw lam pawh kan lun tha khawp mai a mihring a rawl thar ho lam kha a hmuhnawm ka han ti khawp a kei chu khang kha a nuam ka tih thin em em mai a ni lam hi chu ka thiam lo viau na mahse hlim deuh a han zai ho a thian ho a han tih ho vel hi a nuam ka ti em em a an hmuhnawm pawh ka tia mahse ruihhlo tel lo hi ni thei thin se la umm a tha khawp mai welcome to city forest a nih hi chuan hei kan haw phei mek a tunah hian zan tun ang hun vela tlan hi nuam khawp mai a mahse boruak hi a vawt mah mah tawh a duh ai hian kut a thip veng veng thei a fimkhur hi a ngai em em a bikin sunday tlai hian mi ah kawng te thawl a kan zalen tlang a nuam kan ti tlang a sunday len te ah hengah hianin fimkhur lo tak tak an awm a fimkhur lo te hi kan kep a ngai a ni fimkhur taka kan kep a ngai a ah intlan pelh mai mai pawh thinrim mai an awm thin a ah awlsam te a a tunlaiah chuan awlsam te mi khawih rawn a. Intihhlum mai daih thil awl deuh mai nia chuvangin an zavai fimkhur theuh maw.